AMA official channel atangin sibai vekule subscribe button kha min lo thengil saklo ula tin like te comment te in laka kan be share ti kha min lo riat sakdon ya Pasaltha HRANGKUNGA bung nina Ziaktu arti Hauzel achirtu edialapa punte pamchung kholama chuan khatia anlal fanutira marlu tate an zuita kha walu pachu aphur ngai mai anlal fanu in hlotlin phot chuan zol puan ka pha puyang che ma se tu ma isil turaniro aruk te in oti in amel sar mai chu lo cham thianga ain da lo sim mai hetiang anga nulatlon tlai thale mel thahi a khoi wa loile atrang nem pong tha em mai te a kham khok sai su ang maya amal in vo moi em mai te a han ngai tu in engdang ngai tu holawa hab bor mai chu a chak chiang ani chuwang chuan a koi te po a foi phur hle maya an khokot chualam chu rang takin an pantang hala chulai vela chuan nu ma te an han bigel thina nu ma engma mo an nei lo wang chuan ching zol kholam chu an pan nge ringin an ta char mai ma se an rambal thleng rok an kalpo chuan an nu ma le thom reng an hre hau lo mai walu pa chuan ekponi se tlan chia an nia an local thui man deuh to po ani ma na le kan kal zelang ching zol khwa kan lut mai don ya chuta chuan a chiang berang han ti chuan anaw te ren chuan an kal ta zela kara zan an riak nge a ti chuan ching zol khwa chu dai lutin an lalpai na chuan loilu an han dil te a lalpa po chuan rang taka lo son thoin chanchin te an han soin lalpa chuan alo ni tak chu male o chutiang mi chu ka khuwa an ron loi om reng kalo hre hau hleine kan khoron bel tu te chu ka hriat lavin an om la karing silo ke chuan ka hre hau lo a han ti chuan walu pa po chuan an lalpa berin a hriat tak lova chuan he khoi chu an pan lo ani mel riau maya engponi sela zanin chu kan ria to mai lo zongin hei khuala athim roi to mai box sine a han ti ta ka chuan lalpa po chuan e khai riak mo te utlangwal te u hadamin naktuk lama in a chok le zok tonia a han ti ta ka chuan an ni ho po chu thlenin tur ngai to chuan an chok ta loma atu ka chuan hong le in an nula an bi fu le thei bok silo ne walu pa thendim chu ain so sa deuh kuk to mai ma se ti ngaina omyau ta lo chu hre tak chung chuan an khua chu an loi lut le ta nge a lal fanula chuan ne plutuk mai khatiang mei cherai puan len le ngal nu ma po bi zui theilo chu mi pa po in chal ve to su alo ti phiar mai an changam der lo le ngal si ti chuan lung nur tak chung chuan ma ni in lampan chuan an hong ta na loma kumte alo veya HRANGKUNGA po apa fe te chu zui ve in no pang than thatak mai ni in thing noi ke rol zet ani ve to thing noi po a ke ve tran to a apa fe a zui chang po hian ho pa tal hian thing noi ke tur hi a hon sham zela ati ve tur hi chu pel lo sham hi atum dan ani ve fan thin tha ani in apa po a chok na yan renga mang an kho te hi chon por rol te hi wawa a kholiam zung mai zela ani ang rol chuan chutiang te chu an pu tong chau alania apa nge po hian alo thir le veng mai thin ani ma se azil haunin tu ma ti boilo tur le a chak na te po chu milaka lantir lo tu te chuan a sil mun e mawang chuan alang tir ngai hau lova ma se no panga tho chang
mani rol pui ne em turten an han tham lo le musit taka an han ti chang te chuan han throi nek mai te chu a chak thei hle thina ni ma se apa zil na chu avong reng thina a thian te thamil tokin a chewe mai thina ni an pa fa hian an in zuina sa thei hle maya an una hi an changa khat le a tuna naw hi kholai aleng ve thei ti chau ani lain ani chu thing noi pom rol ani der to a lo lama po apa ka iza a tho ve thei hial mai lo tho te chu a all du big der lova a thiam chakin apa nen chuan an thlo so dun khop mai an in dor tok thuak ta a chu tiang zelin nadanga po hian a tha chakna le fin a chuan a thiam tirin a sot thei hle mai trum khat phei chu apa sakhi o lo la nung chu an waw mai ani wangin atui choin a mu fu lau maya aman beta angonga a herlum der mai apa in chu hriat chuan khai tai te sakhi man mai chi ani lovania o an ke hnung lam hian dul te hi an tlo the thok khok thei thina sin tin an kho hi a hlom em a mi an se mai ngai lova ma se an se to chu ram tui le lova an chho khel thina sin han ti chuan kapa enge ram tui le lo chu nia alo ti ha maya apa chuan ram tui le lo ti na chu na thok thei to lo ti na ni chu tiang chu ani deuh ber mai che so na chi sang wang te le enga mon dat na wang te in taksa pek eng mote alo chepala chu wang chuan na te po mi pa nga yangin an thok thei lo thina lom chu tiang soina chu ani deuh ber mai ti in alo sil fia ve zung boka kumdang ai main an thlo ma po azaw na in an ne kum tak po ani zoka ma se mi nga ya chuan chu tiang no pang chu chorwal alan ni lo wangin mi hmuah chuan na thok angin alang ngai lem lova chu wang chuan an tul lai deuh lo chuan apa po hian a hruaina zong ngam bik lo ram wana po a hruai deuh chot thin ram noya phim khur dan chi sang te nu thup dan te le thil zong hi anin zir tir ani hot mai ani lain chu nuama ti in achak sakhaya lo ni boka athiam chakle mai bok tuna zet song tlangwal sakle han tluk rual ani to lo HRANGKUNGA chuan fei kho hi azirna sathai hle maya aman roman tamber tur ani wang hian tuna po hian ram hnoya chuan changel te hi a kho ko chek chuk zel mai ni tin in malbe zirna po chuan changel kung te chu a sop nel nul maya nuam ati in a tha te la chu a za et ti re nan te hian a tha em mai ni tin a tha po a man na satawang chuan a pung hle mai boka oi omlo khopin tha ani hian ani hlo na hian ama bu a khwar ngai lova hla om ziala a sha hek lo thim te hian ati boi ngai lovin a hlau hek lo chutiang mi piang dang lam chu an wangu tang le anu po hian a thlamon pui ve hle thin mai a rol pui te po hian ani na taka chuan an ti thangam vak lova a kut thlak ana em maya ma se an ma ni hi mi tha chung kwa an ni lem lo wang hian thian po chu ti te chiamin an nei lu tuk lem bik lo ma se veng pem ko na mei thai fa pa van thang ne ne ro chuan anin kom ngai phiana ani hi minung chang zoi le an mi chiat the tak mi zinga po tal tam lo tak ani apum ro ero ei tha mu zo lo ti taka a cher thai maya ma se tlom ngai na nei tak mi ani ain ngai tlom boka kom nuam tak ani ma se no pangdang te hian an mu sit thei thid em maya chu wang chuan rol po apol tam lo viau thin HRANGKUNGA nen anin kom hnui chuan ani po alim ve hle thina HRANGKUNGA hi aring tok hle ani trum khat chu an thing noi phom na chuan no pangkol rong tak mai man kunga le athu soi te ho chuan van tanga thing noi phom sa chu lak sakin ama maya kal ani boka an lak sak mai baka an kuthak noinan an mangzuya
an nui sona sa hle mai chuti lai tak chuan hrangkunga chu in lama anu apui ma saka wang chuan a chuak ma man lova mong mo lama akal fo to na lama chuan man mo tak chuan aliam thui mai chuti lai chuan an thlang loka chuan no pang trap fai thom chu hria chuti kara chuan nui dar thom po a hre azuk nai deuh chuan man kung le thian te chuan van thanga an lo din hwal thapa an lo nam per dar chu azuk mu thei ta muang changa chuk thlazelin azuk po thlata engti ziang ani ta khatia inti mai in poi soem ni a han ti chuan man kunga chuan nangkha lo in ro su i hriat po ngai lo mi chedai kilkarami in keini hi zona min zot khanglang song che kan soi sa rep tur che ni o alo tile chur mai sang kunga ro chuan ti to su in poi soya ni lo chuan khatia in ti kha thalave ti in van thanga chu aron pan phei zela chuti lai chuan man kunga chu amma ta ka chuan ron dingin voi khat po ron pen to su ti in amel kar ta mai sang kunga ro chuan min lo dang te su kamman moni o tile akal le tur chu man kunga chuan aron nem sok maya sang kunga po her loi mai ma se enga ma ngai lo chuan malam apan le ngata chuti lai chuan man kunga le thian te chuan an ron bor ta hak mai chuta sang kunga thin chuan atur ta hak lo mai chung ho chu an thlang lam oya chuan a thek liam ta zung maya man kunga chu ban reka a mer chat mai a mer na boka a er ngong mai hetiang hian itilengai gem zoi fia taxi chuan han te zuya man kunga chuan trong hle thelo chuan ti to lowang har sa ti tak chuan aron ti chuak ve ta a sang kunga merna chu ana em boka trong po har sa ti reng ani atak sa te chu a khong tlat mai ni hian a hriata chuta abana merna chu thla sakin voi khat po mani ai re theite mu sita wangin khatiang khan tile to ngai hau su tia mel khai chung chuan van thanga chu enga thinge khatian ti ngora chanche tina han zota ani chuan thian ka nei lova mani in thing noi ka foma ani hi localin ka fom samiron lak sak baka ti khan min soi sar ngot lo mole alo ti ta ka chuan ole local ro solai de wa son iwa fomang miang ti in a hruai phei ta hal de ya sangkunga chuan a thian pa chu han fom pui zunga ti chuan ram hrui chatin an tel ngal mulmula an ho ta hal thuaya unang mel hai vela chuan zolbu ka chuan an bake uveta van thanga chuan kalom hle mai local lo la chuan min soi sa repang han ti chuan sangkunga chuan an ti to lawang che tu na tang chuan kanin kom zel to doni o ke po thian ka nei bi khleine ma han ti chuan van thanga chuan te reng mai thian ka nei lova nangang thian hi nei ka chak theilu tuk a han ti chuan mani in lampan chuan anin then ve ta chumeni tang chuan sang kung le van thanga te pani chu in kom tanin rin ai takin anin kom ngein anin chem se kop zek mai le ngala thing noi po chu an pani deuh lir chuan an fom thina van thanga te a ut le rol ve to nen anu nen an pathuma kho sa ania lano pangvio ma se lo lama hian aliam ve fo to mai sang kunga po chu ti thau chu ni an ol deuh chang chuan van thanga te lawa a fe pui ve mai thin boka an chung kwa an lom thei kher mai chu tiang taka anin kop chuan hun an chiar duna man kunga ta thian ho chu an ngalin he khua hi chuan an ni ho hi an chimomin no pangdang ti boy po an ching theile thin ma se sang kunga voi khat mer ngo ta po khan a nei lo ziale angam lo zia a hrenghla tuna song van thanga nen in kop chot ani bok nen an ti boy ngai ta bik lova amai ro chu an ngam zong te laka chuan hlei an len thiam hle ani
zan khat chu an valu pa chuan an khono pang ho chu thing thu in da hlat siak tur chuan a kau khom tir veka zol buk la kai lo sin chu an kim hle hlom mai an khono panga po hian HRANGKUNGA te thian dun hi in lama an tam lo bok nen mi hriat an hlo lo hle maya chut mi kara mi chefa an le de bok nen chumi zan po chuan tlangwal ho po chuan an khol en hru hlom mai an in zo du sap sap loma pem thar marlu ta fapa ni ti chu an hrewe tanghala tin a thian pa po chu veng pem kona mei thai zalu ti fapa ani ti po chu alo hriate zara an hrewe chhom ta hlom boka ti chuan valu pa chuan tuna hian kan khono pang hoi sen kan hredu ani chuwang chuan in vain in hoi sen vek ti po kan hria chuti role ro chuan zanin hian in el hlom don ani falpui kon lam konga in da hlat siak dona ada hlaber chu naktuk zana kanin hril thedoni o han ti chuan an hlim dar dar hle mai chutale tunge kalma saberang han ti chuan zanrei ma da chu afin thlak zok baka ala hla om lo zok ti hrein man kunga chuan keman kalo da ma saberang alo tinghal bata valu pa chuan ole a thai ti in thing thunung chu tlangbal te chuan an ron peta in ti thei tak chuan a thian te hena chuan a hla ber turin o ti in akal tanghala a hoi ve viau mai ram noi chu thla eng deuh rei roi noya chuan alang rap omin ala om mel hle maya thlin nim na le thingkung a han chem te chuan an bung ngo mai a chang le phar deuh du ang te hian an lang thina doi zep deuh tan chuan lo tur tam mo tang le ma se chung lai chu an kalmunin an hlau lo ve viau mai kal zelin thing noi an fom phak lo sin a chuan alo ngo tan ta sawa thom te le thil dang thom alo tam tan ta ching pirinu te chu an lo thi zon kui mai chuta man kunga chuan a hlau tan to in a hoi kol roi maya a meng phok to hle mai chuti lai tak chuan kordung lu khat rum rum khop chuan tuitu aron sham je chong a thing thuken chu thlau topin atlan kil ngar chal chal mai a hlau lu tok chu at to khom te chu a hi ngal choi choya nunglam mel zok zok chung chuan atlan na salu tok chu in chui palin atule ri thina atrap ro to mai tuk le ding onin atlan an hot mai akal hlat ang huin in po athleng le rang viau mai kho chunga lu don chuan a han thu ha dam te te a chuta muang chang rek chuan zol buk chu apan ta valu pa chuan khoila nge man kungi da le ti in alo zot ngal wara a mun ma ka re chiang chelawa ngochina phun chong rian bula khan alo ti thoya ani chu ole adota tunga kalveleng han ti chuan man kunga thlenchin an ngai to chuan thlengam tur an wang hle mai anin mel shek shek lom mai man kunga po avalian hoi vol vol to mai chuti lai chuan kil khata tang chuan van thanga chuan HRANGKUNGA hi kalvero se aron ti na lam chu an hoi thap maya chuta valu pa chuan khonge HRANGKUNGA chu lo chuak te se han ti chuan HRANGKUNGA po chu muang chang chuan aron pen chuaka valu pa chuan man kunga dana chu siamo a han ti chuan ani chuan hrechi alova ma se kan ti ve reng reng nge a han ti chuan tlangwal te chuan thing thunung chu an ron pe ve ta HRANGKUNGA chu akal tanghal nal mai no pang siam eng ma keng lo ani wang hian tlangwal te chu mun than thana siam nen an lo biru thlo to lo sual pala po chan ngal mai thai tur chuan la tak tak thleng chuan an lo biru thlo mai ma se no pang ho chuan chung chu an hre ho lova ti chuan HRANGKUNGA chu kal zelin reilu tuk lova chuan man kunga thing thu dana chu aron thleng ve ta chuti lai chuan thli te chu aron thovuk vukin ching pirnu la chu a thi zon kui reng mai bok nen chulai chu kalpel zelin
ngo chung tak chu alut zela thui fe mai kal nu chuan tui tu chu thu mang khen chuan aron sham vele ta ma se hrangkunga chuan alo hriat fo to nu ni in apa khan sawani thu tenen lam alo hril vek to a to te po ati sai ai lo mai ti chuan ngal kal zelin ngo chunga lo biru tlangwal ho chuan tu nau ber khrenge monile chutiang ngo apo zamna le launa chete po neilova kalta zel chuni doni a thing thu chu awai eng pap renga a thleng thuk to in mankunga thing thu dana tangpo in mol ni ngota pel to tlangwal te khan an zuru ta zel khani sapuile eng ilo laka ven him chu an ti tur an ngai ni ti chuan zuk si mola thlen chuan zan rei to hle maya chu wang chuan thing sai shua kumbula chuan thing thu chu da in a han ding wanga ti chuan kholam pan chuan alet vele ta tlangwal te chuan mak an ti kher mai an ni po chuan mani ngo chuan chulai mun thleng chuan an kal hre ngotin an ring hlomani ngoton tira man kunga thing thu da tur tui tu sham a hlau lutuk a billing a balanga atlan che ho kha an lo murenga an nui zaru tuk kha an nui chuak lo chawani ma se alo hriat chuan adik don silova chu wang chuan anin sum sham hlom khani tunami hi tu fa nge niang o ama chu an hремai theilo muang chang chuan an hung fe a chuan an zui hota zan are to a midang tan kalena man ani to lo wang chuan an ho ve ta ngala kongla ka chuan midang lo bi ru to po chu an som hong hal zel boka tu fa nge ti hria reng anam lo ti chuan muang chang chuan zui ho in khua an lu mek chuan leng hon arpo a khuang rem vek to ni zol buk tual mei chu no pang le thlangwal te chuan an lo lakil trai hloma a thim lama tang chuan an va zom ve ta chu no pang hoi em mai chu tunge tin an mit an len roi mai ti chuan walu pa chuan hrangkung khoilai nge ivada vele han ti chuan mankunga chuan khoi vakma a thleng lo ta pang khopona om khotlai mai aniang alo tilang lang mai hrangkunga chuan ka hre chi lo ngo chung thing sai hruabula khan han ti chuan walu pa chuan ole kan tlangwal ten an fiang hal veka thudik in soilo chu kan threng hal dor ani thing thu dangam pahnih chau anoma chu wangin zanina kan pawng chuak hal dor ani chalhir man kunga khan ngoton tira phun chongbula ka da ti adikem han ti chuan chalhir chuan o dike ti in anui trai maya ani le deng thang hrangkunga khan khoilai taka nge da vele han ti chuan deng thanga chuan zuk sibul thing sai hruabula khan a han ti chuan tlangwal ho le walu pa te chu an phok kher maya chutiang em hla a thlengam chu thilmak ating hialani an khotlang wale patling ho singa po hriam tello kutlong gut leng hal chuan kalngam an tam lo kher ome chuta walu pa chuan ole achiang ta thing tu inda hlat siaka chuan hrangkungan ada hla ber ani chu a han ti chuan no pang ho chu an ri dar mai ti chuan zan rei to boka an trin dar ve ta hloma atu ka chuan zing taka chuan van thanga chuan ron somin classic rim anam to boka savave tur chuan anin zui chhuak ta hrangkunga kher pui hi apa ina siam sakania a khau thle mai vahai te po apir thlafo mai zong mo te po apir thlazo nge ome du toka a han koi hi chuan ari triat zel mai ni tlangwal tam tak chuan an koi kul zo kher om love ti mai tur hi ni amang thiam em mai le ngal bok nen apir to hi chu a thel mang lo ani ber ome sutianga mithen thiam chu ani le zel bok nen a thiani po nuam tak chu ani nge yang ti chuan then mol lampan chuan ani zui chuak tan hak naka an holok nge mai phon ber kung lian zet mai chu tollot le tuklo ten an tlan na sa hle mai a omna lai hi
korkam mai ani wangin atla char pon duam hle ang ti chuan an tum mun chu latak ani lem lo bok nen an thleng ta thoi maya an tong ringam to lova zoi te hian an chan mun tu ta chu anin sila HRANGKUNGA chuan korkam le lam tang chuan a chang thunga van thanga chuan akung pui bul loka koi thuang buk phena tang chuan a chang ve thunga reivak lova chuan sawa thom chu aron rinak naka tollo thopo anron thlok ri phur mai HRANGKUNGA chuan arem ma saber chu a han per pop maya a hlom thlanol nol mai atlak nalai chu chin in adang chu a per le sota an hlom thlanol zel mai han chol chang thlak khong vel anom ngai hlek lo maya van thanga per te chu an tlak don hian thla an khong wak zel mai chu chuan sawadang atiral khel riau zela akut thlak an atlo deuh wang niang an per thlak khong nem ta viau mai HRANGKUNGA chuan tolot lir mai chu atumbi ka alianin a hlok de bok nen van thanga po chuan a per thlaven wal tho mai ti chuan tuk chuan bar hun trep to bok nen an per thlak sa chu an juk char khoma an ni po apo thanol nal kher mai amuna chuan HRANGKUNGA chuan a sem hal veka ain zat chuan an sem thlapa van thanga po lom hle mai ama mai zong ni se tuklo ho bak chu a per thlamu malwak om silova tunai ro chuan tolot ngot po som lai chang tuklo le chol hring ala tel zui bok nen an chung kwa phei chu voitam me atling hial ome ti chuan hlotling tak chuan an hong ta in an thlen mek chuan tuk thuan bar alo hun zam to mai mani in lam ve pan chuan anin then tang hala HRANGKUNGA nu le pa po an lo lom thiam ve ngang mai chu tiang zat jet an fa pai na ron hon chu an lom le a anaw thuam kunga po se phung lai rol ani ve trep to engemaw chang phei chuan anu po in a fe san ve fo to a HRANGKUNGA hian alo om ve mai thin ma se anu fe ai chuan ama zoki a fe tam zok thina in chung chet le na oma zong nu ber nge chu tluk ngai na om hek su chu mai baka in ngai chuan ramlama kal chu a thlang zok buk nen anu hi zong engemaw changa a fe ve zau ti lova chuan a fe khat viau mai bu seng alo hun le tran to a HRANGKUNGA te pa fa po lo lama ti tur atama wang chuan an riak luta bu dana turte fasor te siamin an boi thele mai ma se chuti chung chuan tlaila ma hi chuan wawa lutin sarwalin an bu ron e atumem ti te chu en thi thlain akal zia chutiang huna te chuan varsit han per thlok chang po anei nual mai trum khat phei chu awaw fangvel chuan oi panga tlupalin sailum chu ati bovek mai si hanzon khomai na om hek lo le akal zela varsit amurem chang le loi si chu lungte a char mai tur wang phian mai le ngal den thing tang ban chen zet tur chu charin sailum aya chuan a kher puya chuan a vo ve ngot mai ti chuan han koin a han thla chuan varsit po chu ate u ve viau maya angai tuan a chuan chu tiang chu mau phelatangin seideuhlek siama manchin a chak tar riau mai apa hriat lo chuan wawa chuan mau han lain kutzung te tiat lek chuan han phela a mor suizumin a han per chuak chin vel chu atumna bullok loka chuan a bur chot zel mai man thiam chuan a thadon riau hian a hria ti chuan tlaitin mai chuan a per chin te zia mai nitam fe nuwa chuan changela te hian a per bur chat tamai amala chu lomin anui var to maya ti chuan an bu seng ramria chung zong chuan azir ta tlau mai aman thiam sot viau to mau sui te po chu ani dan tu thazok amu chuak thar ve zel boka tuna zet chuan mau tlon pluk thum seta changel kong te po a per fu chat theita a phur thangel mai hetiang hi lu sei nam te hian an lam mangai reng lo chutia a han ngai tu chuak ta mai chu a hlim na hian
atong sang sotong le atuk tlai ngak lel reng hian zan la mutharati in an bu seng te po chuan aril ru an la thei meu lo no panga thu chang na thola mai chuan aril ru alu azok riu reng mai ma se an bu seng po asot viu zela achak shim wang hian ril ru pelo chung po in an seng zau thei hle thira ni ni nge mo zat rang khan sawa emo engma ahon tangai reng lo apa po chuan mak ati deuh hian maya ma se sang kunga chuan katong fu theilo ati mai zela ani na takha ton fu lo chuan hon ngot na chantur om hek lo le nitam aliam le nu chuan tlai kha chu vathit zan riak tur thlak khong ri chu she in chulam chu apan ta thoya thing buk thazet tap mai a mu chuan chu ngei chu an riana ani don chu aring hala phim khur taka pan nai zelin nai taka tang chuan han bi wanga azar kam le lama pani lo fudun rial chu amuta a phim khur le zol sawa ti chuan apan nai le ta chu ta tang chuan kher pui chuan tin wangin a han thla pot mai chu a fu chiang ve hle mai aron lom thlanul maya pakhat jok la chu amitin khoima mu thei to hek lo le adak fan vak rengot mai chu ti lai chuan han tin le wanga a han per le chu a fu le chat mai aron vir thale nok mai chu alom chiang nge mai a pani chuan charin a mol te chu a phoi ngal thoya thlam lampan chuan a hopui ta wata thlam a thlen chuan a pa po chuan zan ri alo pe diam to mai iware ang rek ve zanin chu han ti chuan a vathi thon chu a pa bula chuan the thlak pa in nia ka han ngak rei deu tin lom le ti in lo chang ve wata a pa chuan a khai hei pani got mai chu iwa van nei ve ti in cho e photila cho e khamlama kan po don ni o an ti chuan cho chu an bar dun tangal thuaya cho e kham nu chuan vathi chu an po le ngal ta zunga ti chuan zan alo re ta ka chuan an mu ve le tangala HRANGKUNGA te pa fa po in an bu seng po an zo ve to in kholama an ho chuak ve ta anu po chuan alo lom hle mai an riak rei to boka an lo ngai ve to hle ni HRANGKUNGA chuan anaulom tur chuan romunga hon saka ani po chu alom nge mai trang tel po amaril ngeya puar lomin ahon sak boka anu chuan han ro sakin thuam kunga chuan tuiti tak mai chuan alo e ve liama an chung ko po an lim ve hle mai an bu po apa be se aitain an tharlok ni na sia ni khat nuwa bu chil turin an riat tuk le don ani tuna chuan anu po apum alo por vele to patling zo bule sai tam meu zong amu mai lo ni mel viau ni wa san lak ve line asan chua vele thei to mai mel ni HRANGKUNGA te pa fa po bu an chil ve na sa hle mai ni thum te meu an chil nu chuan an zo ve ta chip zon zan mai chu an thar ve ni an lom pa fa dun khop mai ti chuan chek pui muna chuan chekin te an sanghala ti chuan bu chek chuan an boi zui ve tangal mam mai ram re hi HRANGKUNGA tan hian a tha em adu thalin ahman ro siam tharte chu azir thei chu lom thei hle thina ni chempui te po hi amang na sain in malbe na phei chuan chempui hi an mang thin ti apa in a ril chu a hrewe ran renga changel kung te hi a mel ma ani hot mai a be triang zel mai thina ni changpui mun te hi amam le dok thina chuti taka inzir peina na chu man ro te chu amang thiamin no pangti amoi lo khop chuan in be dan te chu a rezul to mai tin apa hian thu tha tin reng hian azil ve renga wangin mi in antima sani lo chuan tu ma ti atum ngai lova azaidam em me hi ni afakom na ni tel bok ni bi piang dang lam zong ani siang ani hi mo man ro te hi amorem chana piang amang man thiam atum mai zela
thing tuai ringot mang po in savam po athat thei hi lang ti tur khopani mau tak lian thatak poi abula ahan sum ren rona achok hian akutle lam chau phangin choi kangin amunga du tokin abin thlato mai thira ni patling tan po thilar satak turani alo tholai po khan shat kongin bu azam suat mai te voi khat pia hian bu kong che hau lo hian adok zok zok sel mai apa hian mak ati thei hle maya a han ti ve hi chuan bu kong a phit liak rum zel mai bichak bik lo chuan an phi dok thei ngai tlat lovani adang lam bik na hi apa ngei po hian amu fo thina ma se mi lakha chuan adu ngai lova asoi chuak ngai hek lo kherpui hian wa hai ngot po a per thlan hem ta viau mai tlai kha chu apa hena voin tlai chu sa ka ve don ti in adil ta apa po chuan alo phal sak ve mai boka ama chau chuan an pia mo lam chu apan ta hela hi ango thain thlo ma tan an la nei ngai lova chu wang chuan sa po an la om ve viau ni kherpui nen chuan awak chuak ve ta aram noya mol zum sa ho chu ada thavek zela apa ngei po hian kherpui mangin thalamang thin ti reng reng a shelo chu chiang chu lu seiten an lam mangai tat lovani tu pa main anat sang anat se hek lo ti chuan ngo chunga chuan lu thuk zelin a fim phur ve in thom dim dan po athiam reuh hle mai chutia kal zelai chuan a thlang deuh hleka sajuk nungzang dum chu azuk mu thei ta apumin alang thei si lo in sa tak niang mo ti in ave nai siau siau mai chuta anai deuh nu chuan a ki chu mu thei ta sajuk an ti ngai kha ni don hi ti in a phur kher mai le ti chuan chu sajuk la chu thom ri wa engma a hriat lo wang chuan a thla muang hle maya nim a pet mol mol mai chuti lai chuan HRANGKUNGA chuan nai taka alo ve to a zak do lai tak chu tin zonin a kher pui chu a koi bel tapap mai chuta thla zokin sajuk po chu a zong kang zok mai atlak le rol chuan thui taka alim hal pot maya amu pa tamai lo HRANGKUNGA khan a zak do chuan a fu chiang hle a thapek anaboka kiu chen zathi atlum mok nge nge ni aha ma hongin alunga tak mai azuk fu hi lo ni a ma se chutiang salian chuan thi puing hal mai lovin azuan pui zok zok theitlat mai ni ma se thui tak chu atlan thei bi khau lo aham hong to le alung a khoi ta wang chuan korte ka ma hian tluderin alo thohal hal mai thole thei chi zia zang ani to lo amit te chu a khap deuh fak fak maya ameng ko reng to mai reivak lawa chuan thok po chu atop ta der mai HRANGKUNGA po chuan asajuk ka chu azuang na sa hle ni ti po amu ve thei rang maya ti chuan aliam na lam hoi chuan nu ma bi zui tum chuan a pen chuak ve ta ngala a thi po aring che lo na chungin a chin hriat na trim hrim ti na nu te chu a han bi zui ve hrim hrim kha ni a zuang thui na hniak te chu a kar hla thei hle mai ma se alo inzir ve na sat to wang le a pa hril dan te chu ngai tu in a tum le na lai om tu te chu a zong le thina ti chuan kar hla tak taka nu po chu a bi fu le chat thin thui fe chui nu chuan korte kama sajuk lo mureng chu azuk mata ngai mai le ala nu ngem le ti tan le chu a lau khop mai a kher pui chu in ring tak chuan lek chuakin atin ran ran mai a nai zela apom chu chiang taka enin a thalo tlatin a hria ti chuan nai hret hretin a mu chian thein hu chuan a thi to ti po a hre ve ta sajuk ruang bula chuan thleng watin a han bel chiang vela hetiang em hian sajuk alo lian theini mo atirul ve ta nau nak mai akila chu alo zar peng troi mai ne moya tingai mai athle khol chen reng maya no pang mai zol buk po la kai em lovin zuk chal athal der mai chu ni
ama nge mai po chuan a oi lo rum mai ma se atak nge ni si chuta chem pui chu phorin angonga chuan han tan ta alu chu aputanol mai tlangwal tan po khupur om tak mai tur chu apunol nol mai le ti chuan an ria buk lam chu apan ta wangwanga khuwa athim chel chol tia chuan buk chu thleng tarol mai an buk chunga sajuk lu han pulu chu apa chu a hoi phok na sangai mai trong mai na chang por thelo chuan afa pa chu a en klok klok mai chuta kha tu ka nge han chuak shama HRANGKUNGA chuan ka thani hi nui var chuan lo tia apa chuan oi har ti ngai mai aki te chu achul mai a thlek deuh reng mai chuta khoila ngai tai te ati chuak ta puta kan pia ngo asonania eng tia ti chi nge ni ang kapa a han ti chuan pum mar lu ta chuan o midang kan punanga kan va phurdoni o a han ti chuan HRANGKUNGA chuan zanre bar to mi ti in apa chu han zo thoya apa chuan bar te sui a kalo ngak chelom a han ti chuan zanria chu an bar ta hal thoya zanria an bar kham ve le chuan ria kho zong kha va som chuak vekla kan zawain kan phurdoni a han ti chuan HRANGKUNGA po buk dang a chuan a kalkol ta hal zunga a shila piang tela chu an lo phurlom em mai le ngal ne a phur na tur nan an lo chuak khom zung mai anin pe kim ta kha chuan a sajuk tha na lampan chuan HRANGKUNGA chuan ma hruain anin zui chuak da dam hloma reilu tuk lawa chuan mun chu an thleng ve ta mai boka anan phok loka an phur tok te chuan an phur hloma an thanem boka zang khain an phur zo theita buk chu an pan le ta thoi mai boka chuan sa chu an chandara an in sem hloma an changnem hlom le mai zuk chal meu chu asa po alo tam nang yan renga lalsa tu le akap tu chan anda shan hu po chuan an la in sem nok hlom mai atuk zinga chuan bu phur ho pa chuan an pa fa chuan sa te chu an phur ho ta an lalpa sachia HRANGKUNGA pa in a han pezet chu lal le upa ho chuan mak antina samai chu tiang no pang mai zuk chala that thei chu a hi pin an soi hial mai lalpa chuan kawa han lom tel em zuk chal sa reng kai khat boka e po achak om na ro e kalom ti mai lo zong ka soi thiam lo wani ati in alo thla thakher mai ti chuan lim takin in lampan chuan an ho ve ta ole kha zong kha bung ni na kan ron da thei ta chu ani le ta e